Chhungkua Min Surprise Thuin ca shil seng don lo Ka zai le ka ban phar te zong po hian a mangai an shil seng lo Kan sarel thlir tu te chibai le vek ule voin chu kan chungin mo chhungkua in khual ngom kan lam thiam mai don khual ngom mun lama kan kal dona hei ka bula hen kan nu oma kan nu a hian buanga gebi gloria i ate mo om boka lo bye ve ula baite helai o tu na hian in mail thuma mi helai kan ni lo sai khama kon kan thleng me khua dura ga boy noi mai ge po when he December ni rukania aizol et sevel mun thang ani chu ruwa sur na samaya khua dur na samaya chu te chung chuan hual ngo mun lama kan kal don ani enge kan ti don kan ti chuan cham te ar sahem na ka mun kan pan don ani kan thian nu cham te hian ar sahem na tharan ya chu odor thara hong dona vo in na tanga chiara ni ni khata chona hong mai aran hal mai ang chu chuan chumi hon na pathian te nan hlan na in khoma chon in telve turimin soma chu kan chungi kan pheni kan fapa kar sonai ro chu tuition kala rong kal ve thei don talawa engwanga kal ve ngot nge kan ni ti lam chu han soi zau tai la cham te hi ar sa zuar thinam nia hual ngom hunan oma fel kan ti khop mai ani hi kan family thian ka kan chung ko thian than ni a than pa in ti sen in zom nai mo ka tiang lam kan nei lem lawa kan in ti chung em ani tun hmaya thian tha pathian in pe ti le phok mai ti chuan kan siat tran dan chu cham te hi motor khal pa kan soi le mai anga mission venga khian arsa zorna munana ya khimi new street ti kan soyang dong te sinot book room thang deu khimi traffic point opposite vela khian book room lui khilai sinot office thak thing chu thla ngai te khian ni mai kan la riat ma hau khan arsa kan lei thin hian boite lo play tang ching lo kan la riat ma khan arsa hi kan lei thina an dor kan thlen hian mi alen tlar teu uzel maya mi dang an thalawe an arsa zuarte an eng lo kan ti na lam ni lawin ani kha arsa zuar ro apo ngati mole buk bi tlat zel mai ni e chuan voi khat phei chu ra la tang hi kan thira he nu hi ti mi hian an pan na sa em mai kan ti kan thir renga chu na nuwa kan lei ve ta kan lei arsa hi an nuwa kan mel khriat chawa kan lei na chan po midang pon mi vek thawanga abia kan nuwa ma koma nuwa ma ba ka arsa te hi kan du lai min pe theya ti rual thei box sinen kan in mel khriat chawa ti chuan ni kum pa sa vel tang ha ga mel khriat chawa en kom ngai chauta ni kan nu ne po en kom ngai ke ma ne po kan en kom ngai ni kum lockdown lai te khan hual ngom huna local ro un tia arsa te min lo e tira min lo pe ati khan chun thing pui me tur te kan va pheya chu mai ni lawa chu me te min ron pe ni lockdown line lom om khop maya chu tiang nu fel ne mai chu kan tonga kan chung ko tan lo tha em maya pathian mal som na kan dong ani ti lai kha kat soi zok du ani ti chon hei hual ngom hun kan thleng trek to kan nai zela kan soi du chu an arsa hem nei eng tin nge ti dona ti po kan se chuang lawa nak tuk level atang chonin an ran to dona a hmuna hi hual ngo mun wa thlen phei ma tia ninom sil dana chuan khala khan an hemanga du lai kha wa ei thei dona ni ai konga kal thin thil ei du tan chu na rem lu tuk jin vei wak pi alama nula tlangwal hetianga ei tur za zan rea pon yang chu ka hello ka tianga ei tur du tan chuan
ar hem min che lo pon nei mai thei a kha ai zo nu KFC ang deuh te pawh an veng thlir tu te kan channel lo thlir tu te khan chulai mun chi lo pan venga in lo va dor ve thin don ti kha kan soi masak ani sak ani chu sir kong sirau ma etiang la hi a hringin ti chuan kan vlog te po hian chuang lo wanga tian min som ta ga chuan an fel ma hetia va soi vel hi kan chak ve tlata an lo du nge du lo chu kan khelem lo a hmuna po kan vlog zelanga thalak hin lo du lo phian theia lo du ve thol theia ka helo a ti chuan a tu lang zelin kan on ti tianga kan on soi zelanga tin hei a hnunga hian ar sign ei don ne ti ta ka chon so mi hi arila tram to ang renga ani hiron mukbang mai thei ni i duem bai te i thei nge mar sa te ei thei ang mo kan chung in kan kala tin hei buanga kan nau kan chuai boka buanga hi chu chen kha chu ni to mai thei ba ni then zol kan kala bike aka phur ni ron nek vak tu hani tu lai cha heka assistant photographer ani mo thala na min zui thina a tul min ti pui boka tiang kan kal ho vel don ani anuam khop mai tiang hun man te hi kan chak ve ke ni chuan thian tha deuh kan han nei thei zel te hi pathian mal som na ni mi chunga kan ti that chuan khovela hian abo ngai lowa aron let thina ron kwa le thina chu wangin mi chunga then ril ru tha deuh hi puila mi holowila ngai tu la thiang hlim tak puila chuan a hun taka pathianin thian tha te khatiang ti du mi te min du sak tu te khamiron pele thina ni ti lai kan soya kan soi duwa engkim mai hi mal som na zong bul hi pathian ani ti lai kha kan soi le ani kan thleng don ta ya ole kan thleng ta kan nuin minga phua saka an lo tar kal to mai cham teis chicken grill house ai te ni hi min lo hriat sak don ni cham teis chicken grill house ti ni chu lam ma har ve thei kha lo chok mai ro te khan amun kan thlenga ga set up venga ti hian amun kan thlenga ti hian pi cham te chu tunge an ni te po kan thlir veng chu mai le mai kan plan don chu mo kan ti ole chicken grill house kan thleng ta hei helai hual mo hun kong kha ni helai ti chuan hei kan thleng de re kan vlog ve rengot maya cham teis chicken grill house kan thleng ta kan lu tang cham te kan lo thleng ta va pui don ve kapi te hi in som mi hun sera in som tel hual ngo hun tho ni lo he pakhat ka chu chinga veng ani mo person ha ka chu kan nu ni kha ani ka mu to ve cha ne ka nu te chuan in hem na lai tur in chu hei hin tina mi he lai hi kan hin na chu hem na chu helai ti hian a du piang anon kalanga wow ti chin na wow lo de uli ka boin chu ani mo lo de uli van pui ve van thadon em chuan he la me hi a ming bi kan nei am an ni hian ko la ni ko kan te ni ko mo ai hết đấy rồi cả me ya zo te hian min gai deu ber la ni hi khai mo a tu verte van nuam don ve han ar sabop ei pa hoi thak ve na turom a sia don le mai
a hem na in arsa hi a hem na chawmin siam don ange ka ti zo ka chumo I mi khan arsa pa ngai ron leidu se in zuar don thoin ta hian arsa an zuar don thori chu ta hian a hem kherlo a hela ei du tan po pan thei vek a hela ei du tan po ta hian ange siam chim hi pakora lama mi KFC siam KFC zonu KFC an siam tat hela hian KFC du tan po apan thei ni chu a tui mel ve ka bo siam sa ka lo en sin wow tui don tu hey picham te fanu te felina te a thian du an thian du ne ron lu vele chia ruti ni hei kan siat sa MGT finalist khani voina hei felina ne hian kom thina chuan helai hmuna hian arsa hemna kan hong ho vel don ani aba than chadon ve kan za yang tro gitar ting tang te karon pai nakina kan za don ni a chai nakina kan za yang picham te hi mission veng arsa zuara lar berani amagani te tham tak ni azai poi thiam tur ani ni poi hun set kan mang zo to he tu na chuan a lam kan cham ve don ani hi ar bop ami ar bop khi ta pula tamrap ni du to kai tu rom don ne chuan hi helain ar pum hem ye tui don lu tuk hi kan ei don ani tuna hian arsa kan ei trep to boite hian ei chak toimo a real cham toim kan lo zo tang karil chu acham ve to ko mai ke ei chak to tu man loin motor a rui chang kang khop mai tuna hian Asia chho me ka tuna hian enge arsa ei tur hian ati har chho chemi hey arsa minga sha ringot te han ke ma hi enge nyang hey tihan ka ro dam te le ate te kan zot ve tuna ate te kan zot ve lo kang enge voini kal ve chani arsa ei tur deu hian ikal tinange I pur ve sim chimem kurle tuk ei tur deu chan arsa ki tamro puise ei tur hi I mukbang donem mukbang don chang ani kan lo enang ole hey voi ni hey kan thir ti 100k subscriber an nei umal so mate kan lom pui me ma wang yanin kan ti thei tok lom pui nan heng hi kan han siam chuan ya he dor lan na ngot ni lo khan an ma ni lom pui na hi ani ti kha kan han soi tel la ni chu kan man lo tlang sia chu wang chuan ni chane ngai an tlang a an chung ko program mi apoi mo me ma chu enge mi dang te tan ko mal som dan ni ze theina tur yanin pe ni pon chane ngai takin chan kan lo lak pui thin ani hei voina I cham te de chung ko an dor thara ke la hi cham te hi ka ti ve mak me a ke poi lo a dor ming ani to boka chon hei voina kan ei tur ania ui atui mel ta ni mi zo nu bu chuak ve kan ni hi e teu ro zai thiam in mi lo chop bel deu rai sami ha ui na chop bel ai
với này hiện cần khen ạ 100k lom na ani pa nga le an tia hei min lo sila min surprise ve ni 100k lom na min lo surprise kan lom le mai ni sina min surprise na bera kha a video kha ka lo on lo pala hian với này hiện ti cham te ten an dor thar lom na 100k min lom sakani kan va han lom te reng em a tui don lu tu hei a te te này ha ei che che o sa hi ei potang trong trai nó gắn làn to à sản phẩm trong trai to lắm mày ô Ấy trời rất lắm. tu là hiền ăn mà đi xem KFC cái này đó này như vậy đó à tôi được à tôi được Tôi nó xiêm xiêm em. tôi tặng cái tôi tặng hay Năm dặm sao mình ăn xiêm á, một cái lẩu xiêm, mình dâu nung nghe là lẩu xiêm á. tu là hiền kan YouTube lắm bằng subscriber 100k lom nó khan như thế gì kan back date để đâu này chứ lom lắm mình 100k kan pin trung khan hey anh này tu nu pi cham tây hiền arsa kan lo pen châu tia mà lo chu ka kalman ta si lo à anh lo sẽ cái điểm chu chúng là hiền 110 chuang kan này về to à tiền ra đó hiền với na alom na 100k lom na min nei sak le ni kan ma han lom em à tê tê ấy chuyện mà he ăn KFC xiêm cái tiền hun kan ham tong te hi kan van này le mày à trên này artui một cái arsa thấu cái này le à trên này oh thiếu đang một cái arsa thấu cái này le Ăn xiêm xiêm khóc. Hi. Ê, tao ăn lẩu lên là đeo. Ông sao có tầm nào cái lại? Ôi. À tầm luôn. Arsa ruồi. Thì ăn Christmas anh nhìn hoa rồi này. Thế là bete. Mình có hẳn cốp nè rem. À tê yên ar bop. Alok khale do này.
ril tram tam taka nom lain tai le puar taka min ei tir tu thian kan nei te hi mal som na ni rồi đấy à đây rồi đấy anh ấy xin tệ cái mỏ hay lắm rồi là được tê về rồi ôi tùy à tùy tốt về rồi chứ mà à tùy thì có người đâu thiệt rồi chọn cái bột xoa cái lốm này con bột à ấy number to Ei mai thôi pua đấy ei mai ni pua mo Qua rap. với cái này pua đấy cái này bàn ngót có gì ala cuốn ngul mà ui paliana mo cái này trước bao hay ăn lá phun hồ duy kan phun thôi à giá thắc không đấy thì hiện hay là thu hậu giống giống hết chú mi puar kan ni mi puar vek kan ni han hoi kual mau la ril tram tu main hula wang cho kan ấy thấy đón dầu rốt quý xa thầy lái chơi đó là arsa ga ấy tak tak mấy chú he là mà po so là po mi puar thau an ni kan va han play em voi chú po na ka chuak lok a he cham te arsa hem na helai mun hi ni thil kan ei na lai mun kha helai hi ni ya tui ta ka ri ka puar hle mai ka zimar po na ka suak vela ni tu na hian helai hual ngô mun thlem ma tam se thei dan tu chu salai koi pia lok mai so hual ngô mun pen chho na lai kha ni jang son lai kha ti chon helai mun a hian ril tram tan kher lo po entinan man mo thil thua mui fang tlang kal turte jin turte sial su klang kal turte hen zol kal turte kha chuan ar hem hin indu pon hem hin chia lo indu pon a om vek hey tin order du tan po hey helai number a hian tlai le puar hawan ni helai mi buông à thế hiếu mà như hắn bay cả hắn chuồn sèo tè đấy này với anh giờ pua đấy em very good men mà cái này thì lấy bảo hắn thì hiện hay là hiện anh tiên anh thì lên lầu ấy ta với tay chuẩn nó hay là chút ta ula cái nút chuẩn nó hay là chút ta ula thì hiện yên hẳn chu về là ngạ thăng làm khu phố World Bank Road hay là chút anh làm gì lâu hay là hit gott talen an kal na pong thei kha khó thlir pain arsa in khel bep thế đó này ju thado nó tục hey arem chang si hi MGT finalist tu lah hian kapula hian omeka kan zai anga gitar ka persak do ni ni pui halo thip chau ulamo chuan adu ring tu ben the azai kala per chin ngai lawa per pop do ni chuan azai zo
làm thầy cái nó mà em Chhungkua Min Surprise Thuin ca shil seng don lo Ka zai le ka ban phar te zong po hian a mangai an shil seng lo Min hwang ai na thiar do ni la ka shing dun hian a shil phak lo ka nun le ka nei zong te nen hian a mangai na a lo ni Ama som ka thiar seng lo Kama mo chi tin min pe Lam tuang jim le thim ka zo lai po i Ama ngai bani min kai chi Min hwang ai na thiar do ni la Ka shing dun hian a shil phak lo Ka nei zong te nen hian a mangai na a lo ni le hey voi na cham te chicken grill house hon ma kan nei a rin lo de bai na han na kan nei le nga la kai kalom khop mai a ti chuan 100k kan chung ko bi kan soi lo nge 100k kan tin kha min lo lom sak boka arsa du to kin kan va ya kan ei ban po kan ei za tho ni tam lu tuka ti chuan holam kan hai tonga i helai mun hi soi tong khana hla lo wa mi pui te khanin lo sie ula ama mo tu te ta na ni ti lai khan sei le dua ti chuan wal ngo bun thlen do na khan enge dor all something in aloin sop suak dor ani ti kha kan soi non le ani chu in zavain bye bye kan lo me